February nithum niin Animal Control Officer Walter Sparrow pian cham ania na thozo hun aka lel to hle abang thei trep to tin an pin ran boi pui tur dang aum thu aron la hril zuya Walter chuan phur lo zetin api soina lam chu apan ta ni avathen nu chuan Chinese restaurant loya we call zet man tur ania film khur taka aman nu chuan we ming net ti chu uluk takinaina thil hriat chua anei ani chuta ui chuan halo se thuta atlan bo zui Walter chuan ka mutna silai nen aum zuya thlan mual avathen nu chuan ui nu ma mu tur hom to lo a hi kwal vel ruwa ya thlan lung pakhat Laura Tolins ti inziak chu ngun takinain zana chuan in huna tur an ti na huna anupui agathain birthday cake nen alo ngak ran towa arei mawangin akianga Lehkhabu dora chuan aluta Lehkhabu pakhat the number 23 ti chuan amit ala hle reivaklova Walter aron thenga annu Lehkhabu Chhiar lai chuenin ui net khan alo thir ve kar bok Walter chuan lawanga abuai zia kha atril luama agathain a birthday present tan Lehkhabu kha pe in top secrets aziani achian teina Walter birthday chu hanloma Walter chuan Lehkhabu kha kil khata akeudek deka thuma hruaya achunga thuin ziak tele ataka ishing nunin in anna anei ni chuan Chhiar chunzom su ti halloween ziak ani inan thlen vele afapa rubinan present palo pevea Walter chuan Lehkhabu kha chapter 1 Chhiar tranin fingerling sa chanchin in zianani atuka chuan an pin uin a sewang khan Walter chu cholapea ina hoin a Lehkhabu kha a Chhiar chunzom mi panopang fingerling si kholian vaklova khosania azir lai te chu ngai poimoin azir chua nuwa an khua chua san vat adu wangani fingerling sian an chenom te ui chu hangai na ema ain fiam puizo nu chuan tha ho zia ma se anin hungna apel ngam ngai lova apan chenom teram china lu aphal lo wangani kumri tatlin nu chuan apa thu soizom lovin ui kha an chenom teina azui phaya pindana an lut chule anei tunu ruang halo reng mai police ten athi dan an chui chian nu chuan mani in ti hlumangin soima se fingerling chuan misual thangai ani aring tata apuitlin nuin detective ani pha nge ni Walter chuan chapter 2 a cherjo nu chuan an nu hena fingerlings nen an hring nun ai nan zia soya an open laia an chenom te ui thalak muin in chuasana tlan bo shat deu mai hania chuwang chuan Animal Control Department a na tho adu pha kumriat mi kanin kanuin min boral sana chuwang chuan kapa amai nain kap hrumani atibok agatha chuan an hring nun ain an chi aring lova Chhiar zel turin atithung Walter chuan a Chhiar chunzoma fingerlings kha nula chelo tak Fabrizia nen han party na huna anin tongani atuka chuan worker chu a hna khal toma se a hun tam jok Lehkhabu Chhiar na na manga fingerlings khan meiche pakhat in khai hlum tum alo tong thlam wan vela a thlem thiam mawangin anunna a chan sap nula chuan number 23 wang vekani tin a lekhatar apot thlasok soka kanu thi wangin kapa khan amanun nala number 23 han chiani engkima ming license plate le rong thengin atia mase fingerlings chuan ngai poimo lovin akalsan pona achua nu chuan in chunga tangin nula kha aron zuang tha ain tilum ta thawani Walteran a mingbul W2 letter number somni pathum na chi ani ti a hrechuaka Lehkhabu dora aziak tu hawazolain an lo shebok silo ina Walter chuan apian tha le ni an da duna somni pathum chi achuaka apian hun dar zat
dar som pakhat le minute som pani an bel lain som ni pathum halo ni lea a social security number le license plate a 23 aum le zel box hi mase agatha chuan number mai ani kha buaina turom lo halo titata waltarana chapter 7 a Chhiar le fingerlinks chuan nula in chunga tanga zuang thla thita kha abialpa anina thin hawa muvelea fingerlinks po number 23 chuan aum zui vetrana hotela Fabrizia nen thlen an han tum chuan pindan ruak om chun number 23 an lo pea zandar som pakhat le minute som pani chia alo ni bok zana hlim taka hunan man lai chuan Fabrizia in min that lo ro anti fiam vela mase fingerling san halo la thu takin aw manuam reng lo mai amumanga abial nu athat lai te chu amit tha hisen chakin atui hal tran atuka walkar haron than har chuan anupui phei khok te chu lakhomin an Chhiar vela bunsom ni pathum chiani agatha in an pa mu hil chu hain renga akuta chin chiana te chu muin thadro ti te halloween ziaka amang ang chuan a thian pa Dr. Isaac abiak sak ta dingot mai Isaac hi college professor nin Walter chuan awak mutangeya number 23 lo chua theina theory sang halo ko mu anin biak lai te chuan konga 23 azuk mule thina Isaac chuan hi thon thu chu Chhiar zola nangmanen in kungkaina hane ni chuan aziak tu hian ha shechiang berang tina cha ina ho nu in Lehkhabu a Chhiar chunzom lea fingerling spon abial lu pheikok chu Chhiarin somni pathum halo ni ve chiabok rilrulam Dr. Phoenix ne na engkim a shil veka Dr. chuan a hna cholsan ri turin halo tia abial nu thalak chu enin kalau biange atibok Fabrizia in anpa kianga om chu nuamati lo tela anin haupa ta fau mai Dr. Phoenix le abial lu chu anin mutangeya mase han lowin ngai zong reng mai fingerlings chuan Phoenix chu tukvera tanga the thak ngala durum ruma ain sum shamani a Chhiar zo chuan Walteran annu le Dr. Isaac te aring hlel nga ruma agathai na thona vakalin alo khar veka achunga Dr. Isaac nen anlo ti dun reng mai zana chuan amumanga agatha athatlai a huwa tho chuakin in chu a chua san zui fingerlings le Fabrizia te thlen na hotela khan avakala room 23 a thleng chatin a Lehkhabu chapter somni panina a Chhiar le ram hnuaya Dr. Phoenix le abial lu che sual lai fingerling san awa muwa aril ru hanakher mai abial nu chu ha thata Dr. Phoenix san ron huin fingerling savina chemte thisen kai a khoi mana police ten doctor chu hanman pha ta ni fingerlings chu inti hlum tumin tukvera ading rana a hnulama thil thlen ha chanchin inziana aum tareng reng lo mai Walter chuan engthil nge thleng zel a hrechak ema chuti lai chuan tukvera tangin net azuk mudeu thut a zui ngal vata than muala bok in zui lutin net chu Laura Tolins i thana halo thuwang Laura chanchin anzo chuan net chu hawi nge yalo nia kumsom ni pathum mi le ani laya bovin aruang an muzo lovani Laura chanchin chu ha chui chianga abona abialpa kail chu rin hlel nia man niin Walter chuan ani hi fingerlings nen an chanchin ainang chia Lehkhabu hi amazia ani nge yang ati chuak kail chu zela vatloa chanchin an zo chuan Laura atha lo thu le Lehkhabu chungchang engma a hriat lo thu halo hrilani zana robinan Lehkhabu ziak tu address a muchuaka Walterana olsam takin aronin landu don lo ti ashtekar au chuanan bom somni pathum daka hanvathona atu ka lo chang ranin putar pakhat aron lang hlol
Walteran Lehkhabu le achanchin zong soin nangma zia nge ani tiro hatia putar chuan thito tur inisin tin aron bei thut atlan chia chu Walteran havabo thumana number somni pathum omzia chu soitura tin putar chuan isareng tolom atia inti hlum tumin ama strok azai tariap mai Walteran akal san nu chuan acha thlak main agatha nena address ashila vakal nge yang che tina cha zana agatha aron holova worker le robinan Lehkhabu Chang khan lorai ruang omna an lo hre chuak thei lau an pan ngal wata chuti lai chuan agatha khan putar soi in halo thleng toa pindana number 23 halo in ziak rang na sa hle bom pakhata apasal Walter sparo ming alo chuang kala a hon vel lai chuan tuimo hian aron pan chat Walter te pa fa khan ru ro an lo lai thleng toa police callin an pheboi ngal an thil lei na hmuna police tenen an vatlen le chuan ru ro mu tur halom to lova reivak lova agatha in aron shruai lora thattu chu tu poni se ru ro kha ala kani ti an ring tlata an tlanzel lai chuan konga net alo thuwang Waltera ril ru boi lutuk chuan chil hlum mai adu to agatha in lodangin akuta leikai chu ahmuwa an nu ngei hian ru ro kha alo la ti a hre chuak ta ni in an thlen vele thudik soi tura tin I thani tiro Lehkhabu po kha nangma zia nge yani atia abe kan chek chuan chemte halo la om zui agatha chuan ru ro kha kalak sonani lom ma se tu ma ka thatlo nangma thani Lehkhabu po kha I zia nge yani ati tamai abom mu chua kha a en tira Walteran hun kalto a hre chuak war ariru boy mangang lutuk chu in atangin atlan chuaka hotela khen na hmuna khan let lein banga chapter 23 in ziak awahai chuak a Chhiar chhun zoma fingerling sa ming dik tak chu Walter sparo ama nge niin hotela hian ain puanna lekha aziak chara an ming dik tak athak vek thung Fabrizia kha Lora niin Dr. Phoenix kha Kyle nge yania Lora in an professor at hanzo ka wangin alo thabani chapter 23 banga azia zo hnu chuan in ti hlum tumin in chunga tangin azuang tha ma se hadam chuak hlau a hriat na tam tak a hlo wangin psychiatrist hospitala en colonia ain puanna hazia te kha enge ani ha hre to lo ain kol tu Dr. Leria kuta athil zia chu ha om ta ni adam thatnu chuan ami tha tak Lora nen an chanchin zong a hre to lova hospital chua sanin agatha nen anin tong zui Dr. Liri Khan Waltera Lehkhabu zia kha huluk taka Chhiarin atlang zar tani a chanchin engkima hriat chua nu chuan hotela Walter chu lung chhetakin a oma agatha in ronzong huin Walteran miswal tak tua tha mangani thu lo shil agatha chuan mifel takini toa Robin nen hian kan mamo reng chesin tin atong thamuana Waltera ril rudam theilo chu pona chuakin motor in sutlum tir mayatum afapa hawa muthuta aril ru thakin atol tira amanga anchia in umzuin a seilen ve a phallo wangani hemi nu hian lorai thana avuin hunan manga Walter police kuta ein pek lu wangin kail po halo om vea an pia loka net alo thukar bok thakhat liam nu chuan Robin le agatha in jelan vatloa Walter chuan banga an sanatar chu en rengin somni pathum Halloween kok chia chiani